ole nên là chuan cake mam to ka siam thei dan kan do soi le nga cake cream ani a ya kan tin chan chu a bet het do na kan cake kha hi red velvet cake ani a pakat don ni hi slice thumin mo ya hi red velvet with coconut cake ani a coconut cake ani wang han at feel de utla du ai han mo at feel de hek hek a ma se poila video malas kha kalap et denga tui zo le tu khani don ni min ka fila card le ma ol de kha ka du bera ke chu cake noi mam nan chuan mo thir ai pon ka du a smooth har hau kha amam du bik ka te chu chu ka lo share ve chau ni chu cake siam hau kha mo smooth har tin zong nga le tur plastic khong deuh te nem deuh te om veka chuan thang siam chuan puan hi in chhawp reng ngai emaw puan thiang lim hi puan chhawp reng hi ngai tup mai ni chuan hi ni ta chuan hi kan color don ani hi kan hmang a pa deuh
color hi an du tak viau ni lo chuan tak lu tuk hian ka man sak ngai lawa chan chu food color hi tak lu tuk chuan e ka thleng te han nam thei wang hianin tak deuh hian ka man sak ngai lem lawa ase du dan color rawng an nei hi chuan thu hran ani ta mo hi theu ka hmang len a cake siam ti hau tak ania o tho ka pita cake siam don thi ve mi chi bun lo na tam dan chu mo a bake ania a decorate ania decorate yang zo avek na po sil tur ti fel fai to hi tam thei te mai nia tho ka pita cake siam ve ti ang ti ngut chi poi ni mi alo nia na le na le ni top mai ni wang chon cake te hi to lo zo ngut chi ka tia hi po hi za sari man tur chau ni hi kan boi le kan ha ngai to hi chon to lo em me cái ni lung le anga phi chuan kan omna thera da ga phi chuan kan ti to ngam lo le zu la ni in cake sang khat mana an tan lai ke ni chuan thei ram chuan za sari ang han ka tan wi a ke chu masingin nge kongai ti men de hi chuan chang chuan zanga man lek ang ka siam zo zo thawa ase zanga ang hi chu om je am thlot lo tun lai ang ma chuan mo om je om lo ve takani yan smooth har ka du ber chi khan ka smooth ta char char ta mam thaim chuan a chung kha kan ti mam le don ni chu ti hian an la thlanga ngai hi ko lo tu lek chuan smooth hara khan a khong da in dot om ta mo hi a khong berin ta ni ti khan ka han smooth ta char char ta a ai nem hi ka hmang le don mo top nan aniam dan in dotin ka hmang ni chu a ti khan yan toi zo ta mam thaim